ole thon thu thar nen kan lo kir le ta hun rei tak ro kholna eng emaw wangin thon thu te kan ron da theilowa in mi hriat thiam na ka ron nge na ni e tuna kan thon thu ngai thla tur hi val senior ti ni in aziak tu hi hayabi boi tlung ani val senior umapui tuikha minlo pelok tia ti pa chuan umapui chu ka be siama ani pon minlo pe ve maya umapui anen chuan kanin be bora achang le kan nuya abula chu anuamin a ha dam thlak hle TKP in kan thil zor tu te tuna hian kan boi pui me kani zante atlai to awang chuan ho turin kanin buat sai hloma umapui le pek chuan ho te ka thla ang che didik ati chuan kan hatlan pui ho te chuan min lo chai le sapa ka zak ve re lutuk tuna hian po som pani exam zo ve chin result ka ngak me kani min thla ta nge a umapui anen hian kanin hriat na po ala rei lo hle chuti chung chuan kanin nelin kanin kombor bor theya kan exam atangin thakhat lai alo liam ve ta reng mai ko shan thil ti na le natlan na te ka kal ve si awang hian thalai ho te nen po kanin nel ve to hle a hostela ka om si awangin ko shan thil ti na ka in nam hnoi ve thin lo mai chaw ani ko shan hatlang chu ka kal ve renga umapui po hian se prual lovin bindu ti hi achiang em mai keipo ka bang bik lo a fela mi khera thiam bok min tu thiamin min ngai sak thiam em boka kami ziale nung changa hian ka du ti chu achiang ani ka du che min ti chuang silova ka du lo che po min ti chuang hek lo min ti du da ve khop mai umapui hian tin ka thian nu zui bula chuan ka vui ve nu a chuta ka thian nu kom ngai berle ka thuruk po ka hril ngam na chu alo lut thuta zui nen chuan kan phuna sa chiang kher mai zui la chuan lal som tuang engi khate ron lu thut ni kong ka kik te poi thiam ve lo mi min ti phuna salu tu ka lom ati bak hlura tuang la chu ala nui mai zui tuang i chuan e taka umapui an thalia nupui nei don an ti kha in ria em ti in min ron zot thuta zui bok chuan lal som tuang thuloi lo hi soi reng su mi i ti phuna sa thailu tuk alo ti lara tuang la chuan takalom ka uang lo ania an soi chiang lutuk isha ve lo mi di tia min zo chuan karil ruwa chuan zon lir lo luta ma se chu zo na chu umapui a chawin min chang thei thung si didik hey engei tua umapui chu kha I chan doi ta sia alo ti le chuan kalo nui suk ringot chau mapui hi chu mak ve hle mai didik be se na siam sakte te che chuta nupui ala nei san don zui che oi mi paler tak chu alo ni don hi a zui chuan ati ve wang mai kluang hi bok chuan oi tuna anupui tur nen hian anin ngai zom lo shim anti chuan anin du lo ton ve ni ome ma se an pa te ve khan an tlang wa lain nangin fanui nei chuan ka in fa pa ka nei ve thung chuan anin neyang ti in thuan lo tiam dun ni ome ati dapa zui chuan oi chu tiang thu in tiam a ho te tu e mai man lai to si a shimin mapui aneng tin nge ti ve ati le chuan tuangi bok chuan umapui chuan he in ene hi apom lo ni ome ma se apom lo chuan an sum don na hi a chevek don sia pom lo theilo din huna ading ani ati le chara ke chuan an pa te chu mak ka ti dei jok umapui a in mani fa te nu pui tur lo hual lok diam chu reng thua an fa pa puna du don nge don lo ti po ngai tu alovin chutia an pania man lai pui thuna a thlak de wa an local pui ni ma se umapui chu katan kwa nu ruan reng ani to silo tuna chuan nu pui nein thalia christian chung kwa du omle za om tak an din nge ka be se ti in ka phun sapa hetiang tak hian mi pakhata ka luan liam kala in ring ngai lo ma se a thleng tlat si kamit tui chu talo turin ka hui ngoi lam chu ka pet fana earphone wa sawin volume ka ti sanga lan na le lunglen thak tak alo ni nge ti chuan chu zan bo ruak re le dai nuam sia chuan pi se ti to chong hla ama sak ngei mai CR ti hla chu ngai thlavung chungin mit tui tla zoi chung chuan kamit ka ching tariai ria ya
zan lama kalau mut tuilu tuk wange kanu chuan min lo soi dat data pui thote ma pui te in na ikal don lo ni ati chuan ai kalau ti mut chau suta ka phone chu alo ria ka han en nak chuan uma pui hi alo ni kala don nge don lo tia ka in ngai tu lai chuan phone chu a top ta dei mai aron call le a kala ta ram hello ka ti chuan le lama tang chuan voin hi nupui ka nei ni ania I local ve ram don nia alo ti ni chu bin somam te hi a huai sen ka ti wow ka van lum pui che Christian chung kwa thatak in din dun don nia du sak da sang ber ka hlana cheu ti pa chuan ka of zui ngala ka tot up hian ka sia kal ka tum lova ka kal ngai bok lovang chote kan nei zo nu chuan kanu chu in nei na mang turin a chuak zui ve ta ngala kei po chu enge moni ka hriat ni kal lo zet ka tum na a ka ril ruwa chuan enge moni lo lang thut ni atlang wal top na chu mu ve reng reng ti ang ti pa chuan ka in siam sok soka uma pui hi kalo mangai man hle nge moni hetiang taka kana chung poin anin nei na kala kal don chuania ka ti ve wang wanga bikin kota chuan ka ding renga ka thian nu chuan le lu tang di dik ti pa in ka kuta min kaya kan lu zui ta hala mau nu alo lu chuan kan ding veka mau nu kut chu uma puya kuta chuan a hlan ta uma puya chel tur kut so keima kut tur ania ma se midang kut a chel ta si khwanu rem ruat dan hi amakin adang dai te midangin an du berle mangai ber an nei thei lain ke chu ka du berle kami mangai masak ber chu midang ta halo mi sia khwanu te hian za han ngai ve se o ka tele wang zel pastor chuan nang rem ruat pu hian ar zonun engi inu pui ni turin ipomem tin uma pu chu azota biakin chung chu are hian are tlok tlok chuta uma pu chuan pomlo ti pain kalama chuan aron tlan pheya ka in rin ma in ka bana min kaya min chua pui zui ngal nal nal kar chunga chuan min chuan tirin keila ka shil hai boxi che na chang po ka shalo shim shim ama chu ka en deu top chuta kar dar thalang chu kapute ki man lo chum du pa chuan laram dik lo chuak nga ro ati khur mai kepo ka har chuak zoka kar kong khar chu hon katuma ma se alo in lok dei chuni in uma pui chu ka chum pop mai uma pui min kalti ro imola mia inu pui tu son min en rengania kar kong khar hi hongro ka ti chuan enga ma angai lo mel rap thak mai kan tlan chuak zui nga chu ani ta der maya uma pui bula chuan khonge kan kal don lau thong o mel zet hian ka tia ani la chuan ila shemayang ti bakin min chang si lova kaputi chu ka lau tho si pasal nei tu chuan kala in pe si lo karel ro chu awa han ha takem uma pu ya la chuan kan kal na tur min hrila tumbok si lo mang an thlak zetani chuta kan tlan zela rei fe kan tlan nu chuan kalau chaw deuh to bok nen kalau mu thlu seka ka phone chu upa pu yan min chu saka ka ngei te nia kan tlan zela aizol atanga hlawak lo kho pakhata chuan kan dinga keila chuan uma pui min zong humayange aizo ne na in nai si ka ti chuan heta hian tu man in ka nei ti an shelo alo ti thena keila chuan in thlak na pu kan kin lo hi engtin nge ni yang ka ti chuan lungai su naute ka nei sa lom ha dam takin omla vain bol photro aron ti ta daya aplen sa shimani ti chu hairo ni talo hei hi tu te ne na in plen nge ka ti le chuan I thian te le ka thian te tin min chang ve maya zui le tlong bak an ni tup na tia phun sep chung chuan ka in bual ta bathroom atanga ka chhuwa chuan min lo mel renga enge khatia mi mel renga ka ti chuan a local naya kanaute I moi lu tukania ti pa chuan ka moi chu aron fop zui ngala du tho zet chuan ka thiam angin ka chang ve ya ka ngong vel te chu a fop kwal dan dana chuta ka in khuna tawel chu chuata apai nok khuma chuan min mut zui ta ngala chuta ka kong fek na zet chu achul pa ka thiang hlim na chu ka mi pa mangai ber laka chuan ka hlan ta ani chu zan chu duam le nuam ti takin kan manga atu ka chuan ka thaut lai kher mai ka beng bula lo thori sek pa chuan
thấu tlai nu ni zan kha chu itlin vak lo ani tin min la fiam zui ka zak lutuk chu rizai nuaya chuan ka bi rungal vata enge za te siat ve a ni zan kha chuan nuam iti em kho alati ham zui enge kalson te inin nom za mel ze thian ka tia ani la chuan kalsona hnekin kabula alo in thol ta deuh reilo te a chuan kan tho chuak zui ve le tanghala eirong te po alo bol sa tiam to ani chu so te kan nei zo nu chuan uma pui engtin nge inu pui tur kha aum ve ang le in kwariala kanom lai chuan ka tia kan plan lok veklom ani pon mangai neya chu tiang bokin keipon ani pon tuna changa ni thum nuwa abial pa bula akal veang ati dapa ma se isung ten ming du lo ta se engtin nge kan tiang ka ti le chuan ani chuan ka chung ten an nei don hle nem che anei tu che chu keima ka hi atia ka hlim ru veng mai kan phone kan off po chu kan on le to rin nang nge in message le call alo tam hle chuta kapute ki ma chuan min lo kola ka pasal ti to mayang ka pasal chu ka mit main kala don nge la don lo ti corona ani chuan la turin min mei vata kala zom ve ngal zat oh hello ka ti chuan la ram dik khongai yom thinrim mel zat hian a ron ti lura ka omna alo ka lang ti ka hlo ema wang chuan pute ka hril thei lo wang che ti pal lutuk kanu le pa bula khan ka tha ti hi min lo hril sak ti o khongai takin ka ti zo rual chuan ka off zui tanghala uma puya chuan min kwai hera ka mit tuitla chu alo ru sewa atrang ne ma chuan min poma min chula ka tuiral mai don hian ka hria hetiang kluk hian uma puya zuna ka wayang ti ngai na po ka shelo ma se karin phak bakin ke helanu ve mai hi kaluang liam ta si huanu kadem na zong po ka sut lete kami mangai ber ka nei theinan ani phot chuan kanun na po hlan ngai ma se ka phal thlap uma puya tan ani phot chuan ke hi laram dikini in soile soinu po som pani result ka ngak meka tuna hian pastura ka in ngai phot ka pa hi officer ni in kanu hi nurse ani boka unau pani ni in anau pangzok kani nge ka u hi mi pa ni in high school a mizo teacher ni in athok ve mek boka ka te fel at maya ma se ka kol zek thung ka tong kam chuak reng hi adam thup ngai lowa arumin arum fak mai ma se ka thin lung chung rilero tuyang maya ne mani thong si rin ang nge in achung te chuan min du lo nge ya uma puya chu tui thlara te an vowa shom chu ka han ti thin tak em anin chunga chuan mowang pon min en ngai lo uma puya aum lo lai pe chuan chia hlo ang mai chau kani ma se uma puya bula ka vui ngai lova ka fui chuan boina lian zo ka kanin bar lu mai ka hlawani hun te chu akal ve bewa ka pasal chung te nen chuan kanin kar chu a chetul tulemo ti mai turani sheom ka ti lo zok nan uma puya chuan min in dan pui ta ringo tani kha ke chuan tul chu ka ti lem lova a chung te chu thatna hne ka tum thin fo ma se chu thatna hne ka tum na chu a thlon ta si ka pasal chung te la ka hian ka beidong ve lek to ka chunga an that lo chuan an chunga that bik chu ka tum to lo uma puya nen hian kanin mangai photan hu atok fiawe hun le ni te chu an ral zunga naute thani mi chu kalu pai reng chu ni in kan mu pa chuan kan hlimin kan lom hlea kan chung te po chu an lo lom thiam hle kan pa chung te lam zo khi ani boina om chu naute po chu tluang takin kan nei ve maya naute kan nei atanga thakhat nuwa chuan kan pa chung te chu an lo lang ve lol maya chu po an chung kwain kan pa u naute hi pali ni in mi pa zinga a u pa ber dot tu ania mi pa pathum ni in farnu pakhat an nei bok an farnu chu ti emin aril ru cheshan lo min be borbora min lom thiamin kanin nel ve hle ani kanu chuan ka fapa jarilal rot pi chu apuma an tupa mu masak ber ni in an lom thiam hle rin lo devin kanu le pa te chuan min be borbora ka pa chuan boi ka be theiluk chiangem ati chuan kan pa chu ka va en zewa ka pa bok chuan ari lowang ati ta ka chuan ka pasal po chuan a rem ti ve mai in beturin pindana chuan kan luta ka pa chuan
boi ichunga kan che dan thina wang te khan ngaidam kan dil du chea khongai takin min ngaidam shramte ni e kan thiam lo tam taka ti po kan sia kan fapa a mangai mi alo umupuya nei tir tumin kan lo ruwa mana kan dik lo hul huan ani ati dap dapa amita chuan a in chirzia alang thei ti ka sia keipo chuan ni e mihring te chu felfam kim kan om hleinem chu wang chuan indem ringot thei kan nilova ngaidam dil te po ka angai reng hleinem chungkwa hlim takle in potlang tak kan ni ngai ka beise ka ti ve du'a ka pa chuan kalom lu tukania boye ati ve sapa ka pasal nen chuan kan fapa le ka pasal nu te in fiam lai chu kan thlir dau dawa uma puya chuan jeria chang chi siama hun le trep to in ka sia alo tipeka ka chum chor mai I over lu tuk inin nom I du le nang man siam ro ka ti chuan anui zui bok boka ka chala fo zeu pa chuan ka hmangai che ati sepa